ZPM Southern Hqrs Lunglei hruaitute chuan Chief Minister Pu Lalduhoma hnenah Lunglei Khawpui chhung kawngpui siam that atul thule Chhim lamin airport mamawh thute Lunglei Khawpuiah fire substation din belh atul thute le Lunglei District mamawh hrangte an thlen. ZPM Southern Hqrs Lunglei elected OBD hian tukin khan Lunglei South belh to MLA Pu Lalduhoma ina Chief Minister Pu Lalduhoma hi tuk chuan an kilpuiah Lunglei Khawpui chhung kawngpui chu siam that atul hle to ti shilin PWD Lunglei Road Division 1 hnenah atanga thu an dondanin work proposal siamani to thule sarkara an thon to chu finance approval nga mekani thu an shila Khawpui chhung kong chu siam that thwai atul to thu Chief Minister hi an shilani ZPM Southern Hqrs hruaitute chuan Chhim lamin airport puitlinga mamawh thu Chief Minister hi an shilbaka hrangte kona le ser kona emo zotla nga fire substation da sakturin Chief Minister hi an ngen boka Khawpui thang chhozela ramthara fire station chu pukpui zotlang serkon zotnoi zobok lungpui zole hrangte kon detan a hlalutuk ni asoin fire department thoktu te an mamawh na phusuk sakngai na a omlo nia an hria thu an thlenani Lunglei Market and Trade Center sakmek chungchang po thlenin ZPM party hruaitute chuan na an thok muang hle ni in an soya mipui mamawh na an satto awangin chak taka he na hi tho ania mipui chhorthei tura hrangte angbera pe ani the nan phalak pui turin Chief Minister hi an ngena kumsang hi somni panhi August ni somni panga saktan ani thole kumsang ni somni pali August ni somni panga azo man tura ruwa manani thu soin ahun chhung zo man ani lawa wangin kumin September thla thleng hun po se sakle ani thu an soya tender amount cheng viable se som pali point bial pathuma cheng viable se som point pariat pahni chu na thok tu pe kani to ni asoin zazela somriat pathum an thok to a zazela som pasari thom haba kala omni in an soye ZPM Southern Hqrs Lunglei hruaitute chuan Lunglei Mipuiten le thalai ten zan lama si thuam loya mual man tangkai chu an thlalhelin an mamawh na asang hle ti Chief Minister hi an shila arem chan dan anga ti hlotlin vatul an ti thu thlenin sarkar masa in HPC fund cheng noi somni se nga floodlights an siam chu in khelna na man tlak lo ni in an soya kumsang hi somni pali somni panga a saski sum cheng noi zali daleni ma se man ani talo ni asoin pavilion po achangtlung lo hle ni an soya sakthat ani the nan malak sakturin Chief Minister hi an ngena State Sports Academy zobok sumtam taksenga malak na zo fel trep to chu courtin asteya wangin man tangkai theilawa a omek thu soin tangkai taka man thwai ani the nan malak pui turin Chief Minister hi an ngen bokani ZPM Southern Hqrs Lunglei hruaitute chuan Lunglei District mamawh hrang an thlente Chief Minister in achanda na anlom hle ti thu chhuah siamin an soyani Chief Minister Pu Lalduhoma hian tukin kha longtlai atangin Lungleia tuk chuan eya thingfala BCM mam ti biakin chutlo in an harsana to te a en puya tan pui na cheng sing ni a hlanani